Ka YouTube channel Sir Khiangte lo thlirtute in zavaiin chibai ka buk a che u. Vawiinah hian thil thleng mak deuh mai, mahse thleng zen zen lo, thleng awm pawh a ngaih loh a awm thin a, a awm a, chu thu chu kan rawn sawi dawn a ni a. Khawvelah hian thil hrang hrang a thleng a, chhiatna rapthlak tak tak te a thlen rualin thil bo maksak deuh deuh te pawh a thleng thin a, thlawh theihna te, lirthei te, lawng te a bo va, ram te, thing leh mau te, tin Lui tui chenin a luanna te pawh a insawn a, khatiang khan thil mak deuh deuh a thleng thin. Hmarchavaina kan sawi tur tak hi chu thlan lung ziah sa, granite a ziah sa a bo thu a ni. Thlan lung hi ziah loh chuan tu pawhin an lei a, an hmang mai thei a, an ziak chawp thei a. Ziah sa erawh chu a hmang duh tur ni awm ang a ngaih tan khan tangkaina a awm lo a, mi hming a inziak vek tawh a, chuvang chuan an tan a tangkai lo a, mahse a bo miau si a, chu thu chu tukin zing December ni 21 sang ni 24 zingah khan VDP President in mi rawn phone a, Thlanlung bo thu a rawn sawi a. Tichuan, keini Thlanlung ziak thang te kan ni a, thlan mualah te kan khawsa a, thlan te kan siam a. Chu thlanlungah chuan Thil kan ziak a, kan ziah sa kha tih reh leh theih a nih leh nih loh te min zawt a. Min zawhna chhan tak chu kha thlanlung bo kha min zuar leh chhawng dawn se an ti reh thei em tih min rawn zawhna a ni a. Tichuan a reh theih thu ka sawi a. Chu thil avang chuan thlanlung bo kha mi in an lo ru nih chuan an nawh reh tir ngei ngei ang a, an hralh leng a, an nawt reh leh thei a nih chuan thlanlung ziaktute leh khatiang lampanga hnathawkte kha an pan dawn ngei a. Chung keini ho thlanlung ziak thin te, thlan siam thin te tanpuina atang chuan Thlanlung bo hi hmuh theih a hmuh theih ang a tiin min rawn bia a. Chutiang thil a lo nih takah chuan ngaihven zuiin Thlanmuala te kalin leh a neitu te, Thlanlung tibotu te kan rawn kawm a. Chumi chungchang chu tunah hian kan rawn sawi dawn a ni. Tunah hian thlanmual kan pan mek a, Bethlehem leh Bethlehem veng thlang hi thlanmual inṭawm kan ni a, tichuan tiang kan kal ang a, helaiah hian a peng thuam a awm a, thuam thum khi khi thlanmual panna vek a ni a, tichuan helaiah hian Bethlehem veng bikin an thlanmual set an nei a. Veng veng thlang thlan mual in set a awm leh a tilai hian tual zawl zau deuh an nei a eh eng nge ni nge thlan thlan in siam dawn nge eng lo a inawm nge. Thenfai hnatlang in nei dawn a maw a thlan mual pumpui. Aw pumpui pawh a intho a run te maw eng maw. Aw a ni chu. Thlan mual ka rawn fang deuh lawk a chuan hei hi Bethlehem leh Bethlehem vengthlang thlan mual a ni a veng hnih hian thlan a intawm a a inphum pawlh nasa khawp mai a. Helai turning point rem tak mai leh hmun hma nuam tak a ni a, helai te hi Bethlehem veng thlang thlanmual set a ni a, vawiinah hian thian fai velin an hmu tlang dawn a ni yma chhangte nen tichuan kan kal tumna tak a lang kan kal zel anga Bethlehem yma Bethlehem veng yma set aw a set lamah hian kan kal phei anga hei Bethlehem veng thlang yma hall a ni a kawngah kan kal a hei hi Bethlehem veng. Thlanmual set a ni a. Tichuan helai hian kan kal dawn a ni. Thlan pakhat Mizorama thil thleng ngai mang lo a awm a, chu chu thlan ziah sa a bo a ni. Thlan ziah sa bo hi a awm zen zen lo awm e. Mi tan tangkai lo viau awm anga ngaih hi a ni a. Amaherawh chu a bo miau mai a ni. Chu chu granite a ziah vek a ni leh nghal a. Tichuan chu thlan chu an phun tawh a, mahse a hnuah a nupui a boral leh vangin Chu a nupui thlan a nupui thihna an pa thlanah chuan phum an tum a, an la chhuak vek a granite te pawh a sirah hian an dah a, chu granite chu a bo ta daih mai a ni, tichuan hei hi a nupui pi hun lawm awm hi Bethlehem veng. A ni a, ni 23 thlakua 2023 a boral a ni a, an pa hi a hma kum engemaw zat kal tawh boral a ni a, tah chuan tah hian an pa thlan an dah a, khawngai velah te hian an tung tha a sirah te hian an dah a, an tung tih mai la an tluk zawk a ni, an tluk a, chu thlana chu keimah zia ngei. A ni a, keini thlanlung ziaktu ho granite a ziak te ho hian he thlan bo hi kan tan chhui har awm lo mang aw tih ngaihdan a nei a, a chhan chu thlan ziah tawh sa kha nuai reh a ngai a, chu nuai reh na tur tan chuan khawl hman te ngai a, mina zawngin an tih zen zen loh a ni a, mistiri te erawh chuan an ti theng a, a hmanrua pawh dawrah lei tur tam a ni, mar chu mina zawng tan a tih theih loh, tin kut a han ken lawl lawl theih ni si lo thlan lian pangngai 2 3 in a zawn nawlh nawlh ngai te lo ni avangin. He thlan bo dan hi mak em em mai a, tichuan chu thlan bo chu khawi hmunah emaw granite ziak thlan ziaktu ho tena hnenah kha a ziah sa nawt reh tura remove tura ngen tute an awm mial palh takin te a ni a, chu thlan chu a thlan hming putu chu. Pi hun lawm awm i pasal Pu Khuang Zika a ni a, tichuan Pu Khuang Zika thlang granite an dah an ziah fel vek tawh mai an phun tawh a hnua a nupui a boral leh tak avanga an phawi leh a bula an dah that tak a chu tunah hian a awm ta lo a ni. Nimin December ni 20 2024 khan he thlan hi A nu thlan te, a pa thlan te velah hian chhungten an faten zuk tlawhin theng anga chei an tum a. Marawh chu chutiang pa thlan, Pu Khuangzika thlan a lo bo takah chuan beidawng em emin an haw ta a. Amaherawh chu thei chen chen chu na chei dawn pawh ni maithei a, hei pangpar te chu an dah a. Chutiang anga thil a kal vel avang chuan Mizorama thil thleng zen zen si lo thlan mual a thlan inziah sa vek han bo hi chu a vang khawp mai a. Amaherawh chu thlan ziah sa la ni lo cross a siam an ziah hming an ziahna te a bikin aluminium a siam hi A bo duh em em mai a, he thlanmualah pawh hian tam tak kei ngei pawn ka siamin ka ziak tawh a, a bo duh em em mai a, chung bo te chu hriatthiam na chen te pawh a lo awm a, thil phawi harsa lutuk lo a ni a, a zangkhai a mahni pawn pali panga pawh put nawlh thei a, vai thir chhe zawng hnenah maw khawiah maw an lo hralh leh duh nih pawhin a ang kha thil awm thei a ni, amaherawhchu. He thlan bo erawh hi chu mahni na duang tawk a lak mai theih si loh. Thian 2 3 te nena lak ngai a ni a, chuvang chuan lungrualin tuten emaw hian Bethlehem leh Bethlehem veng thlang thlan mual in tawm a zau khawp mai a hmun mai helai hi side khat chauh pa chhunga college lam ram ep lam chauh a ni ta a Kuku forest training center a ni ta a tichuan hetiang an kal pheng a hetiang tlang tlangah te pawh khian tam tak a awm a thlan hi mawi tak tak an siam a a neitute tan chhungte tan chuan. A hlu tawng khawp ang. Chutiang anga min thlan uluk taka an chei bawl leh an lo dah that nakina phun that leh mai tura an dah khatiang an bo ta ringawt mai kha a uiang khawp mai a, beidawn thlak viau awm e. Sen so hau tak ve sia sing tel fe emaw sen a lo ngai a, chutiang a ni vang chuan kan nun hi an duh dah viau emaw chu aw tih tur a nia rukru te an lo tam em em zel mai a mi neih sa mahni tho chhuah ni lo mi neih sa hmanga khatianga sum lo hmuh tum te mahni mamawh atana lo in hman ve ringawt pawh kha an thei a ni a. Chuan hetin tlang ding thla a ni a, he lam hi a ni thla vek bawk a, thla nalh tak tak in an siam a. Hei vawiinah hian thlan a thenkhat in an chei a, bawlhhlawh te an hal a, tichuan hetan thlan mual hi tah hian a hlawm hrang kawngpui thlangah hian thlan a awm leh a. Chuan ka thianpa Rina Bethlehem veng thlang thlan muala thawk a lungchher leh ziah leh a rem zawng zawng engkim ti vek thin tah hian a lo awm a kan tawng lawk a i lak loh viau nain khilai kan thlan mual sep hnungah khan thlan pakhat hmana ka ziah tawh an pa pa a ni ta. An phum tawh a, an phun vek tawh a. Chuan a nupui kha Sangni 23 khan a boral leh a, an phawi a sir an dah a thlan a kha. Nimin ah a fa ten an thlan chu chen tum a, a pa thlan kha bo daih mai ka ziah sak. Thlan lung chu maw? Aw. A va mak ve. Chu chu lawm ka rawn englo kual vel a maw. I tah chuan keini ho a ziak ho te nangni te leh a thlan lung siam ho te kha. Khami zawn hmuhna atan khan kan pawimawh dawn reng ka hria. Englo group ah khan Thlanlung ziak ho group ah khan nakinah kan la englo ang a. Khami a ziah sa ti reh tur khan mina zawng ti mai civil pangngai chuan thei lo ang. E granite hlang maw chu chu? Aw, keimah ziah ngei kha nia. A va mak ve. Chu chu engtin nge a ri leh i ngaihdan hrim hrim a zawn awlsam dan tur niang. Ka hre lo. Engtin nge niang aw. A ui awm ve sia. A sing tel emaw lo nia maw. Aw. Thlan hemi a remove na tur te grinder a englo na tur khami mual na ang chi te kha chu dawr ah tam tak a awm tawh a duh chuan an lei a grinder an leng an remove an ti reh thei chuan ka ring a a kha mak ve em a thil common lo lutuk cross cross te chu bo fo a maw lung pangngai te chu ni se nia lunghlui ho hun tawh loh ho hi an cancel ho hi hemi Bethlehem Vengthlang Thlanmual Sub Committee hian chuan thlan kar vel a hnawk a mi tan a hnawk e tih khan an sen hawi thin a maw? Chutiang ni lo granite bo chu kei pawh ka vawi khat hriat na. Nia, a thlan a nupui thlan bulah khan an bawk a, a khup in an dah a, an tluk a maw? A awm ta lo daih ka chu a beidawn thlak ve em a. Ka vawi khat hriat na. Nia, chu chu nia common lo lutuk a maw? Engah pawh chu ni se, tukila VDP in President in mi rawn phone a, kha khan nangni ho hian engtin nge khami a ziah kha a tih reh thei em a ti a, tih reh thei em a chu hnu hma chu a original ang chu ni tawh lo a, keini ho hian kan ti reh thei a, thlan siam ho te chutiang anga ti duh chu an awm a nih a rinawm maw. Nia, helai te pawh kan siam teuh a. Tiraw? Chuan kawng sirah pawh kan dah dawr bulah pawh in bulah pawh kan tum mai mai a maw. A bo a bo thei ngai lo kan ngaih kha a bo tlat ta nih chu. Lungpangai chu chu in a granite a an thlak tawh na hnu mi thlan leh thlan kar vel an dan loh thin a kha chu Bethlehem Vengthlang Thlanmual Sub Committee thenkhat te hian thil dan che changin khan uai mai an An tangkai leh a an phal mai maw. Mahse tuna mi chu tuna mi chu a dahna pawh kha maw an mahni thlan sir an thlan pakhat a awm leh a kan vel a laiah khan mi ta mi dang tana hmun hnawk chu ni miah lo a chhuat pawh an zu tha leh tawh chuang lo maw hria. An vak lo tunlai khan vak lo a siam thar pawh ni se maw hming an tih leh kha chuanin. He granite chu an deuh phum bawk si. Thil thung kha ning ka hria. Computer atangin ka lo zawng leh chin anga a size sak kha chu ka la dah that chuan maw. Pu Khuangzika te in a ni a hei hi. Tichuan a boral khan hemi in hi la sa lova, hemi hmunah tho hian a sam type in an sa a. Tichuan a boral hnuah tihian a faten hmel lo tha tak an lo ding leh a. Tunah hian an inah kan kal ang a, a fanu a pa thlan bo chungchanga fanu kawm dawn a ni Sangpui a ni a. Tichuan inchhungah ka lut a, hei Pu Khuangzika te in a ni a, nikum ah khan a nu boral a, chuan hei an lehlam pawh an nei tha khawp mai, chuan an fate zing ami pakhat a pa thlan bo chungchang thawm ang helam an lo thu thawm thla a, helam hi a eng deuh a. A tia a awm lo hi tikah nge in hriat? Chuan niminah hian in zu kal leh a, lawm leh ta lo a. Beidawn thlak viau lo maw? Bangbo thlak aw common lo ropui sia maw? Nia keini pawh than te chu dawr siam ho pawn kawng sirah kan dah mai mai a, a bo ngai lo a, thil rit sak ve deuh a ni bawk sia. A nih chu a zia lo hle mai ang pawh ni se kawng leh lamah chuan i nu thlan siam a ngai leh tho a thlan khata sen so tlem deuh tur a kha mahse nakina thlan lung dang lei belh leh ngai dawn ta ang tluk a nia a buaithlak khawp mai a. Amaherawh chu phun kawp a nia nga nakinah englo pawn lung hnih chu lei ngai ta lo hrim hrim tur a ngai la maw? Eng pawh ni se ka lai teh kha i comment leh in rilru kha ka hre duh deuh hrim hrim a in rilru na ve viau em? Singtel man a lo nia tiraw? Aw a ni chu. Bo thei tura kan ngaih loh, ngaih tha taka kan awm kha kan ti khawp mai. A nih chu zia lo hle mai nakinah tha deuhin Pathian in rem a la ruat leh tur anga dang nalh deuh an la ziak leng a tiraw? Ni le aw.